Hello hello YouTube Epi Ralte leh Jojo Ralte welcome back to the channel Whoo Sunday tlai kan ride dawn kan nu nen scooter in scooter scooty whatever kan sawi fiah tawh kha ka last video ah aw chuan aw ride aw tih ila. Ka fiamthu nih kha khitah an dur tlangah khu khutlai khu BSUP a ni a khawtlaia covid 19 ah hri vei awm zawng zawng te khawtlai BSUP awm zawng zawng te in tan kan tawngtai reng a ni tih kha kan sawi ang e Sunday tlai a ni a umm khitah dur tlangah Synod hospital compound ah a cousin te hnah kan kal lawk dawn a ah eng eng emaw thil vel lam a duh a. Khulai khu BSUP chu ahh video pawh kan lo siam fo thin tawh kha Sunday tlai a ni a ahh thil kan han la lawk dawn chumi pah chuan video ka lo siam mai mai tun weekend ah ka ride bawk si lo a video ka nei dawn lo tlat siam loh chuan tih pahin hmuhnawm vak loh mai theih mahse titi vel mai mai pahin aw chuanin ka rei hemi rei zir kha umm side stand side stand a kill switch side stand hi kill switch a ni lo a safety thil avanga an rawn dah a ni a khami a umm sairanga kan ti zeuh kha ih ih viewers pakhat in ilo hmu a zawhna kha min rawn zawt a next video kan sawi dawn e ka ti a chuan tun tumah hian kan sawi ang a a awmzia chu umm kill switch hi a nei lo hrim hrim ta hemi hian a kill switch chu switch khu a ni mai a ignition a off kha a ni mai a side stand a i stand a side stand a tlak chiah khan a thi thin ta a. Ka kha awmzia chu safety thil a ni kan tih tawh kha hmanah pawh kan sawi thin kha maw tunlaia side stand a a nun theih lohna chhan hi safety thil vek a ni a a awmzia chu amah hi umm ah a changkang tul tuk a ti mai ang khami kill switch a ni lo a khatia ih side stand a i tha eng nge kil i kil khan switch i off ih a switch i off i off khanin a khawl chuan chhiatna em em chu turna em em chu rawn nei lo mahse ECU ah error a pe a ni awmzia chu. Ahh computer i nei a shut down lovin switch off tawp tawp ta ang la ah error a awm thin a thenah chuan ahh eng nge hard disk te eh hard disk ten ah a lo tuar a khatiang khan eng nge eh eng nge scan te a ngai thin ta error a hmu thin ta khami ka scan thenah chuanin hmanlai te chuan defragment te pawh kan ti ang chu maw. Khatiang chi khanin ECU ah khan error a pe thin ta a ni. Chumi khatia ahh khatia saisane tih thih ngun lutuk khanin hetlai hianin error sign a rawn awm dawn a ni. Sen phat ahh enge lung tum ang deuh teh kha ka sawi thiam lo. Kha kha umm khami ti reh tur khanin FI station an tih ih sawmi Yamaha Thansanga and Sons a computer a an enna sawmi atang sawnin paih leh vek a ngai thin ta a ni. Chu chu awmzia chu shut down mumal lo kan shut down khan kan khawl ih eng nge corrupt file te awm thin ang khan a buai ve anih chu amah chu mahse khawl ah a pawh dan a ni emaw a khawl chhiatna ang a chhiatna lampang kha ni lovin a error hmuh kha ah F_I ah F_I station ah chiah a paih thei a kha kha tan a rawn sen reng ang a ih i ngaih a tha lo ang chu chu side stand ah switch off nana side stand hman reng. A that lohna chu a ni deuh mai e a bak chu aw thil tha lo lutuk chu ni hran lo a a tha ber a chu off nana hman loh kha a ni mai ah ka lo theihnghilh leh thin a keipawh umm eng nge eng emaw chang hian theihnghilh chang ka nei leh zeuh thin a umm tih loh tur a nih chu ah changkang tawlh tawk a tunlai khawl hi chu ah sensor sensor hi ka hriat suh loh chuan rei ah hian pathum pathum bawr vel awmin ka hria a. Ka ti ang chi kha aw chu chu ka sawi fiah na ni rawh se a fiah tawk ang chu maw sawi thil sawi fiah hi har duh lutuk a thiam lo ve leh deuh hlek thin a hei covid 19 a rawn hluar chho leh tawh khawp mai a buai thlak khawp mawi ti ngei na awm lo engtin nge kan awm zel dawn pawh hriat loh umm 8:30 ah curfew a rawn ti leh vung tawh mai bawk sia hla tak kan ride leh ngam tawh dawn lo a ni hnai te te. Ah lang phak 8:30 a let phak ngei ngei na ang chi maw ah kilometer tam berah zahnih bawr vel ah khatiang bawr vel bak kha chu kan ride leh ngam pawh ka ring tawh lo e a buaithlak em em kan hri hi ah hei kan office a kan hnathawhna lamah te pawh mahse keimahni chu ka inhnaih lo a ah eng nge department hran daih. Chungte pawh chu kai ang awm a ih kan kai sup sup mai a ni tun tum chu a pawi khawp mai fimkhur ang u aww enge zan inkhawm theih loh tih te leh 8:30 curfew tih te heng zawng zawng hi kan thatna tur an thatna tur vek ah ngai ila sawisel tu ni lovin a zawm tu nih i tum zawk ang u kan that tlanna tur a ni tlat tih kha ahh tun video kal tlang hian kan sawi a keimah bikah hei covid te an reh chho viau a ih eng nge sweet te pawh ka ride na te pawh kan keng ve leh tan a a hma khan ka ti thin a naupang ho hi sweet ka pe thin a hetiang min lo lawm tu te ang chi kalkawng laka ka hmuh ang chi te hi mahse covid an awm takah khanin ka ti tawp hmak a chhan chu aw eng nge eng emaw palh thleng thei ka kut atanga thil la an nih avang khan tih eng emaw palh thil thleng thei ni vang khanin ah kan ti lo deuh hlek a ka ti chhunzawm leh a tun hnaiah a reh deuh tawh e ka ti a ka inthlahrung lo deuh mahse tih loh hi a tha zawkin ka hria a takinah te pawh kan la ride ang a tam takin in rawn mind thin chu naupang hi biak nuam ka ti a ka hmuh apiang chu ka be deuh zel a umm sweet te ken ve thin la chuti ka tiin rawn tih thin kha ka hre reng a ka tih dan thin pangngai reng a ni a ka sawi ang khan mahse tunah chuanin kan thatna tur zawk kan that tlanna tur zawkin ka la ti rih lo leh leh ka la ti rih lo leh phawt ang tih kha ka rawn sawi a nih chu umm Durtlangah kan chho ang a ah hospital staff quarters ah kan kal ang a kan nu cousin hi umm doctor Doris hi a ni a chutah chuan Rempuia ka video loh en chuan in inah kan kal dawn umm Rempuia chu Guwahati ah a awm a u Doris-i fapa maw ah hei kan nu hi plan lampang a par chi a par chi ni lo a plan lampang a hnah lampang hi tui a ti ve reng mai a chung vel chu an inpe dawn niang kan kalpui nge sunday ride sunday ride out lum ropui vawiin khua vawiin sunday lum tak a ni tum sunday hi ngatinge maw le sun sun a day sun a nih vang hian a lum thin nge pawh ka hre lo. Ni dang ah hian lum tata hriat nei ka nei thin nge ni kan inchei vang te inkhawm dress a kan intih up vang te lum kan ti zual nge chu ka hre lo mahse a lum tlangpuiin ka hria a ruah te a sur a nih loh hi chuan sunday ah hian khua hi lum em em reng ringawt tho mai umm boruak chu dai leh deuh mai chu nuam ra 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 ra. Ah an in hri em an in ka hre miah lo nia khawtlai velah nge an awm ah eh okay eh khata phei tur kha maw. Romantic road ah kan phei a kan romantic dawn em min van chhang lo chiang ve romantic lam sawi chuan ka van kal khat ve damdawi in te ah hospital te damdawi in maw hospital tih te. Police station tih te hetiang hre lo deuh nih hi a van neih thlak police station vela thil tih dan hre em em ni ai chuan hre vak lo nih te hi he lamah chuanin tha ve viau a nia damdawi in pawh chutiang bawkin kan hriat vak loh chuan kan hrisel tihna a ni mai chutiang chu ka ni e Pathian zarah ka hrisel em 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 a ni tawp mai a ni henglai hi hospital campus vek a ni a chuan a la hmu lo leh la hre lo tan kan sawi ve hrim hrim ang e umm civil hospital campus a ni a then hi quarter te pawh a ni ang a ahh khi khi aw khilai kan hma mi te pawh khi quarter vek a ni a doctor quarter te pawh an ni ang a then chu sister te pawh an ni ang a chi hrang hrang khatiang khan ahh quarter luah thei chin ho a nih chu ber a chutiang ho awmna chu a ni a heng te pawh hi doctor quarter chu a ni maithei. Tuna kan tlan mek na hi romantic road a ni a romantic hle a ni second hi chu kan romantic vak lo romantic lo vel tak kan ni tunge i hria mi ah hei. Aw Pathian rem a tih chuan kar tawpah te ride te pawh kan tum ve ang e kar khat kar khat ti mai la tun last weekend kha kan han awl a ah inah kan han awm a umm chhungkua ride reng theih bik lo a kan ride hnem lutuk zawk hi chhungkaw te lakah pawh hian inthlahrun awm ve thin a chuvang chuan tun tum ah last saturday kha chu ride kha ka tum lo ve hrim hrim a. Plan awm vak lo a mahse ih kar leh kar thar la awm tur hi chu umm tum ve ek ek chin a khawiah nge kan ride dawn chu ka hre lo a ka sawi tawh ang khan ka ride dawn nih chuan ah I_G ah te story ah te ka dah thin a ka ride na tur hmun te tin facebook page ah te ah khan ka dah ve bawk thin a map te nen te umm a remchang anih chuan. Ih ka rawn dah tur a ngai la tha awm e Leitan this is Leitan Leitan hmuh lohna a rei tawh hle mai. Umm tun ahh covid second wave kan tih dawn mi ah mihring hi kan chhuak tlem deuh em aw tlem lo deuh em aw a ngai reng em aw tih vel hi chuti lutuk chuan ka la chhut lo a ah a chhan chu ka la chhuak tam lem lo a S O P thar pawh S O P thar hi kan hre chiang chu maw. WhatsApp ah te leh hmun hrang hrang ah te a darh nasa bawk a langsar chiang deuh keini tana pawimawh deuh chu zan curfew kha 8:30 ten ni thin kha 8:30 ah umm kawt hnai tih kha kan sawi ve hrim hrim ang e ih kan hriat hnu tho mah ni se hre lo kan awm hlauh pang takin dar 10 hisap a len te zan dar 10 hisap a ride te. Khang kha a fuh vak tawh dawn lo 8:30 ni deuh ni leh vung tawh a nia sum chawi kha a ui awm thin chu chu ka lo sawi a nih chu khang kha vawiin a kan video siam theih chu ni sela umm eng nge ka sawi leh ang sawi tur pawh ka hre lo I'm speechless ka tawng hnih ka tawng theih thin teh reng nen tun tum chu sawi tur vak pawh ka hre lo ve a umm. Va tawng tlem ve min ti ve thung mai rawh u umm a kha ni mai rawh se vawiin a kan video siam chu subscriber thar te hei ka nei zel a ka beisei phak bak in subscriber hi ah a chak ve a umm hei youtube ah hian in creator hian studio youtube studio kan nei a studio a awm a chu chutah chuan engkim a details zawng zawng hi a min rawn pe a ni. Creator in a kan en thei turin entir nan ni 28 chhung zel hi a rawn count a ni a ni 28 chhunga kan channel performance zawng zawng hi detail lutuk hianin min pe reng a chumi atanga thil kan sawi ah chuan subscriber kan pung chak viau a viewers pawh kan pung chak viau a ka lawm em em a. Heng zawng zawng hi min support na avang a ni tih ka hria a thanks for supporting aw min support avangin lawmthu ka hrilh a che u ka lawm em em a ni e le Pathian in rem a ti a kan dam a nih chuan tun kar thar la awm turah kan rai thei turah ngai ila umm hla lutuk lo hnai lutuk lo kan kan ride ang umm a nuam dawn e a nuam dawn e. Aaa bye bye vek ule bye bye vek ule bye bye bye.